Kha thil kha enge niang le? A tawngtu Tluangte a. Kum 2002 kum kha ni ta in ka hria. Kan la naupang ve deuh bawk a. Ka thianpa Mama nen tui cheng turin kan kal a. He lui hi tun thleng pawha mi la kal tam em em na a nih avangin a kal thin ten an hlauh loh nan a hming hi chu thup ta ila. Tui chen chakna a rei tawh bawk nen nuam kan tiin kan hlim dun viau bawk. Kan tui cheng vawt ti deuh chuan nilum te han ai leh rihin eng eng emaw sawiin kan ti ti a. Chutih lai chuan kan chhak tlangah chuan mi tam takin thing an kit thawm ang mai hian thingkung tlu ri hi a rawn awm thut a. Phawk tak leh mak ti deuh chung hian kan thlir dun a. Mahse, engmah thingtlu hmuh tur a awm lo va, thli in thingkung a chhem chet bak thil danglam a awm lo. Mahse, thingkit ri leh thingtlu auh ri tuar tuar ri leh han kuk rawih rawih ri erawh a ring viau thung. Kan hriat ngai loh thil tawng kan nih avangin ngaihṭha lo tak hian kan in en dun a. Mama chuan kei ai mahin a hlau niin ka hria. Aw khur deuh hlak hlak chung hian enge niang le tiin min rawn zawt a. Chhan vak dan ka hre lo chuan kan haw tawh mai dawn em ni ka ti ta ringawt a. Ani pawh chuan a lo hnial lo viau mai. Mahse buaina kan nei, thingkit thawm kan hriatna mual chho chu kan haw kawng a ni a, kal tlang kan ngam tawh tlat lo. Engtin nge niang tih a kan sawi dun ve nak nak hnu chuan lui hi zawh chho ila kawng pawh kan tum mai dawn nia tiin ruahmanna kan han siam a. Chak ai chhi thin te pawn lui an zawh chho fo tih kan hriat avangin thil harsa turah kan ngai lem lo bawk a. Kan tui chena kan chhuahsan hian tlai lam dar li leh a chanve a pel tawh hialin ka ring. Lui kan han zawh chho ta chu hun a kal chakin rei lo te ah a thim zui titih ta mai a. Ka mang ang ru viau nghe nghe a, a hnu rei vak lo kan kal leh hnu chuan kan chhak lawkah thlam hmu hlawlin Nawh alh te a awm takin tiin kan han chho ta a, a lo awm ngei bawk a. Tichuan mei han chhemin keini thian dun hi kan la naupang bakah meichher tak ngial pawh chu siam thiam lovin kan thingfa tuah lai alh tha ber nia kan hriat chu la chhuakin ka lang tih leh lui lam zawh chho leh tur chuan kan chhuak zui leh nghal a. Thingfak alh lai meichher atana han hman ngawt chu a lo fuh teh chiam lo, rei lovah a ling chiah chu kan chang a. A tih ngaihna hre hek lo le, kan thian dun chuan kan inchhem ling chhawk ta ringawt a, chu kan chhem engah chuan kan kal ve thei hram hram zel a, a chhem lingtu tan phei chuan kawng hmuh a har duh khawp mai. Chutah nuam lo tih ruk tawh nak a laiin kan sir velah chuan tlan thawm ni awm tak leh kan hnung lama tui rawn dai per chhak chhak ri chu kan hre zui a, ka zep lo, ka tap lo chauh tawh, engmah thui ka hmu thei bawk si lo. Kan theih ang tawk a chak chuan in dap chawp leh kan eng neih ve chhun chhem ling pah chuan kan kal zel a, kan hnung lam thawm lah chu a ring tial tial niin ka hria, a chang leh thawri bawrh bawrh thawm ang hi a rawn awm leh thin bawk a. Chutia thui fe kan kal hnu chuan kan chhak lamah chuan eng kan hmu a, sih det eng a ni tih hriat tak hian an chhun kual nasa viau tih a hriat theih bawk a. Kan thaw chu veng hawkin pan chhoh kan tum lai tak chuan kan hminga min lo au ri chu kan hre zuai a, kan ei rang ngei mai. Huta khu ti riin zui nghalin min rawn pan hnai a, ka pa leh chhung thenkhat ten min lo zawng a lo ni. Tichuan min hruai haw zui ta a, helai hmuna kan thil tawn hi ramhuai nge eng ber nge ka hrethiam lo. Mahse, thil pangai lo tak niin ka hria a, kan chhungte bula kan sawi lahin Sa in a zui che u a nih dawn chu an ti mai a. Mahse, ramsa in min zui ni ta se, an tam viau a ngai dawn tihna a ni a. A chhan chu kan sir tawn tawn ah tlan pah a mi pakhat mai ni loin hnim han tawn buan buan ri a awm reng a. Kan hnungah lah ni se, mi pakhat ai tamin tui an dai per chhak chhak ri awmin an thaw ri leh bawrh bawrh bawk a. A tawngtu nih chuan ramsa in min zui anga ngaih mai chu thil harsa tak a ni. Ka duty na a ka thil tawn by Pu Rinmawia. He thawnthu hi police pakhat leh driver in thingtlang khaw pakhata post an nih laia an thil tawn a ni a, a khaw hming erawh kan thup dawn a ni. Ka hming chu Lalrinmawia niin Sub Inspector ka ni a. June 1998 khan Lunglei khawthlang lam thingtlang khaw pakhatah transfer ka ni a, tunah chuan he khua pawh hian hma a sawn ve viau tawh a, mahse post ka nih hun lai erawh hi chuan in a la tlemin khaw hnufual ve tak an ni thin. Khua pawh hi a reh in khawdai te chu thingkung lian tak takin a khat vek bawk a, he kan outpost ah hian driver pakhat, constable pathum, Havildar pakhat leh kei nen mi paruk kan awm a. Khang hun lai khan hel an tam thin avangin zantin khawkar kawngah te chuan patrolling nei thin turin kan pu te hnen atangin thu kan dawng a. Khang hun lai khan hel an tam thin avangin zantin khawkar kawngah te chuan patrolling nei thin turin kan pu te hnen atangin thu kan dawng a. He kawng lah hi fur hun lai phei chuan lei min a tam thinin kawng pawh a diak viau zel a, bakah sawi neuh neuh a tam viau bawk. Thenkhat chuan he kawngah hian thla an hmu fo niin an sawi thin. Thla tih vel hi ka la hmu ngai lem lo bawk a, engteh vakah ka ngai lo va. Zan patrolling ka haw phurh rukna pawh lei min atan palh ka hlau deuh chu a ni mai a. Pute thupek tih loh duh miah lo ka nih avangin chung ka haw phurhna pawh chu ka inthunun tir duh lem lo. Thu kan hmuh atanga zan khatna ah chuan kan pute thu bawh zui chuan khawkar kawnga patrolling chuan constable pakhat leh Kan Havildar Lalthanga chu kan inbuatsaih a, hemi zan hian ruah a sur nasat em avangin a sur han deuh chu kan nghak tlang a. Zan dar 11 leh minute 45 chuan ruah sur te pawh chu lo han deuhin motor kan la chhuak a, patrolling chuan ka naute nen chuan kan kal ta a. Kawng pawh chu rin ang ngeiin a diak thain chhum lei vak pawh a tam viau mai. Thui pawh kan la tlan lo tih chuan buaina pakhat kan nei ta. Kan motor headlight chu a chiang lo tih hriat tak mai hian a phe zawk zawk mai a. A chhan kan driver ka zawh chuan a battery a down nge ni dawn le sir ka hrethiam miah lo tiin min chhang a. Chutia headlight phe nasa ta lutuk kan buaipui lai chuan Kan piah lawk a, kawngpui lai takah chuan hmeichhe pakhat ding reng hi ka va hmu ta thut a. Ka naute hnenah chuan Sawlai hmeichhe ding reng saw in hmu em? tiin ka zawt nghal a. Anni pawh chuan han en ve in an hmu nghal a. Hetiang zan reh tak leh khawkar kawnga hmeichhe lo ding reng che bawk si lo chu mak kan tiin thil pangai lo tak a ni tih chu kan hrethiam nghal a. Mahse, naute thlamuantu tur ber ka nih avangin, Ka ngaihchat lohna erawh ka lantir duh lem lo. He kan mi hmuh hi samsei tak mai niin a huh hnuang a, lei lam chu a en reng niin ka hria. Inti huaiin, Tunge i nih? Pui i ngai em? tiin ka au a, mahse min chhang lo. A awm ngai chuan a awm reng a, a tumah chu tawng tur kan awm lo, mak ti tak chuan kan thlir a. Hetih lai hian engkim chu a reh thuap mai niin ka hria. A hnuah chuan, Pui i ngai em? ka ti nawn leh a. A lu chu zawi muangin a rawn hawi chhuak a, mahse a hmel chu a samin a hliah vek avangin ka hmu thei lo. Tlawmah ka lak deuh avang chuan ka va pan hnai a, thui ka pen hma chuan kan driver chuan min lo au tuarin, Sir, lo let leh vat rawh a rawn ti a. Ka hawi let a, ka hawi let rual chiah chuan kan motor headlight pawh chu a thim nghal a, engmah hmuh theih loh chuan a thim nghal mup mai. Rang takin ka light ken chu ka ti eng nghal a, hmeichhe awmna lam chu ka va en leh a, tumah hmuh tur an awm tawh lo. A thim lai khan a kal bo aniang tih dawnin a dinna nen khan kan inhlat vak tawh lo bawk nen a pen thawm tal chu hre tur ka ni a. Mahse, engmah a insaseng thawm ka hre miah lo. Kan motor chu a theih ang anga kan buaipui hnuah headlight pawh eng tha leh vekin kan thil tawnin a zir ta bawk si lo va, chu zan atan chuan duh tawkin kan haw ta nghal a ni. A tukah kan thil tawn khaw chhunga mi rintlak hnena ka sawi chuan a hriat fo hnu ni awm tak hian mak ti hmel pawha awm lovin tiang hian thil awmzia min hrilh a. In mi hmuh hi kum sarih vel kal ta ah khan kan khaw kawngah hian a boral a, a thih dan lah a pangai lo bawk nen. Tiang hian khaw mite min ti ral chi ta vek a ni. A nula hming hi thup ta ila. Ani hi an khua a nula taima pawl niin an chhungkua an harsat avangin a hun tam zawk hi an lo lamah a hmang thin a. Thimhlimah te an inah a rawn haw leh chauh thin. Kan sawi tak angin fur lai chuan Leimin khaw kawngah hian a tam hle thin a, ani pawh hi a lo kal haw leiminin lo chilh hlumin nili lai khawtlangin an zawn hnuah kawng thianfai ten a ruang hi an beisei loh takin leimin atang chuan an hai chhuak ta a ni. Kan khua ami lo hmutu thenkhat te chuan an sawi dan chuan tanpuina dilin a au ruai thin an ti a. Chutianga tanpuina dil miah loa a lo inlan chu thil mak tak a nih chu tiin min hrilh a. Kei chuan va kal hnaihtu an la awm ngai miah lo em ni? ka ti leh a. Ani chuan, Awm e, mi fel tak a nih avangin kan khaw tlangval te pawh hian an ngaizawng ru viau thin a. Zan khat chu kan khaw tlangval pakhat hian a khawngaih em avangin a pan hnai a, a hnuah kawngthlang lamah inzui liamin a tukah chu tlangval khua a a lo lut leh chu chu tlangval chu mimawl ang maia khawsain a aa zui a. A tha chhuak leh tawh miah lo a ni, a ti a. Ka sawi tak angin kan hotute thu chu zawm ngei ngei tura dah tlat mi ka ni a. Zan a lo nih leh pawh chuan ka naute chu han fuiin duty chu duty a ni tiin patrolling tur chuan kan chhuak leh ta a. Hemi zan hian hmuh tur a awm lo va, mahse thil tawn pangai lo deuh kan neih chu zunram kan thiar zawh a, kawng sira motor a kan thu muang chu kan motor hi rawn insawiin a tan tir phei chuan lir a nghing emaw kan ti nghe nghe a, mahse kan han chhuak a. Engmah sawitu hmuh tur a awm chuang lo a, ka naute pawh ka thiam ang tawka thlamuan ve in kan duty chu tibuaitu dang nei lem lovin chumi zan chuan kan zo thei ta a, mahse kan driver erawh he zan hian a ngawi chawi khawp mai. A tuk zan kan duty chhuak leh tur chu kan driver chu hel deuh tlatin A chhan kan zawh ngial hnuah a thil hmuh chanchin ti hian a sawi a. Khatia kan motor a rawn sawi vak lai khan ka side glass atang chuan hnung lam ka en vat a. Hmanzana kan hmeichhe hmuh ngei mai khan kan motor a rawn sawi lai hi ka hmu a ti a. A sawi lai pawh chuan a la hlau viau tih a hriat hle bawk. Mahse kei chuan intihuai hram hram tur leh Pu te thu hnial thei kan nih loh thu te han hrilhin a tawp a tawpah chuan patrolling tur chuan kan chhuak tlang leh ta a. Hemi zan pawh hian vanneih thlak takin thil tawn kan nei ta lem lo a, night patrolling pawh pu te thupek angin kan thlah dul ve thei ta deuh bawk a, kar khatah vawi khat vel bak kan chhuak ta ngai lo bawk. He nula chanchin thang vel avang hian an chhungte chu zak hlein A pa upa ve tawh tak chu a zah luat avanga a fanu thla hau tur chuan chhuakin zan rei tak thleng pawh chuan a lo haw thei reng reng lo va. Zan rei tawh takah chuan khawmi ten min rawn kai thovin an zawn mek thu min lo hrilh a. Keini pawh chu insiam nghalin kan chhuak ve nghal. Hetah hian constable pakhat leh khawtlangval pahnihin min zui a, khaw mipui thenkhat te chuan ram lamah te an zawng bawk a. He nula thihna ni a an sawiah khan a pa hi a awm ka rin deuh avangin khaw miten an en vek tawh thu sawi mah se keini ho chuan kan pan ta tho va. A hmun kan va thleng chuan he nula pa hi han ko vak vakin thihna thlenna atanga kawi hnih vel thleng chuan ke in kan kal phei a, a reh viau thawm hriat tur a awm lem lo. An khaw tlangval pakhat chuan khaw thenawmah hian nula pa farnu hi pasal nei a awm thu a sawi avangin ani hi a lo va kal daih a niang a tiin motor lama let leh a khaw thenawm lama va en tur chuan kal kan rel a. Motor bul kan thleng tep tih chuan chhak lamah chuan hmeichhe tap thawm kan hria a, a ṭah dan ṭang chuan a lungchhe viau a ni tih a hriat theih. Ni bo zawn laia chutiang thawm han hriat thut chu kan mizanah rilru kan pe deuh lutuk nge? Kan beisei loh thawm lo awm thut tih takah kan ding rual ṭhat a. Kan hrilhhai hmel hlawm viau bawk. Chutia ka kalpui ber te hlaua awm ta vek chuan min ti harh deuh hawk ni awm tak hian hlauh lam ai mahin thinrim rukna leh pu ten mawhphurhna min pek hlen chhuak hneh lo hle a inngaihna ka nei lian hle a, chu chuan min ti huai zual niin ka hria. Ka thiante hnenah chuan tikhan lo awm rawh u, khilai tap thawm khi ka han chian ange ka ti a. Kal nghal chu ka rual a, hetia ka han pan chhoh chhung zawng pawh hian lungchhe tak maia tap thuam hi hriat tur a awm reng tho a. Kawng chhak lam ke a kalna rahbi an tukah chuan lawn chho zelin ke a kalna kawng hlui ni awm tak hi ka han pawh chho a, tap thawm pawh chu a hnai viau tawh. Ka piah lawk a ni, hlauh ruk deuhna te chuan min rawn bual leh in, mahse ka duty a ni a, he thil hi ka chian ngei ngei tur a ni tiin ka infuih sauh sauh a, hmanhmawh takin tap thawm lam chu ka pan zel a, chu tap thawm lah chu ka hnaih apiang chuan a hla ve zel tih ka hrethiam thuai bawk, ka zui laklawh tawh a, chawlhsan mai mai ka tum tawh bik lo, hmanhmawh tak mai hian ka um zui zel a. Ka naute chuan min lo ngaihtuah deuh ni ngei tur a ni, Sir ti a hnung lama min lo ko ri chu ka hria a, kei lah ka tap thawm hriat va um phak ngei tum a, hmanhmawh lutuk tawh chuan min lo um ve mai ru tiin ka au tuar a, ka um zui zel bawk a. A hnu rei vak lovah chuan ka tap thawm um lai chu reh nghal hmakin han chet leh dan mai hrethiam lo chu ka light chuan hmun hrang hrang chu hawi kualin ka chhun kual a. Chutia hrilhhai taka ka awm hnu rei vak lovah chuan. Ka vei lam thlang lamah chuan rawn tap lehin ka zuk en thla chu ka hmuh inbeisei loh zawk. Nula boral ta pa ngei mai chu lo mu rengin ka hmu ta a, a thi em mi niang aw ti a inngaihtuah chungin hmanhmawh takin ka zuk pan hnai a, ka sawi nawk nawk a. A hnuah chuan a chau tih hriat tak mai hian min rawn en a, min hmu chu a thla a muang sawt niin ka hria. Ka hmu tawh che a, ka pu thlamuang takin awm rawh, kan hruai haw vat ang che, tiin ka hnem a. Ka naute khan min lo zui ve zel ni a ka hriat avang chuan kan ngaichang deuh a, mahse an lo thlen tak mai loh avang chuan amah a lian lem lo bawk a, ka pua a, kawngpui lam pan chuan ka kalpui zui ta a. A hma khan ka naute khan min lo koh avang khan min lo um ve mai ru ka ti kha a ni a, mahse kawng hmuh phak thlenga ka kal hnu pawhin ka naute tawh tur reng reng an awm lo. Kawng ka hmuh theih hnu hian kan ko vak vak a, min lo pui ve ta chauh a ni. He kan thil tawn hi tiang hian ka ngaihtuah zui ta mai mai a, kha nula tap khan a pa upa ve tawh tak kha Ka hmuh ngei theih nan a tap ri kha min zui tir zel niin ka hria. Ka naute min lo au thawm erawh kha chu anmahni lamin min lo koh loh thu an sawi avangin thil mak tak mai niin ka hre bawk. Thil mak zual ta ber chu nula boral ta pa hian a thian tha te hnenah eng thawmah a awm leh tawh ngai lovang tiin a hrilh a. Mahse engtin nge an chhungkaw zahna an fanu thla miin an tawn fo ti reh tura hma a va lak dan hi amah berin a sawi chhuah duh miau loh avangin hriat theih a ni ta lova. Khatia ni khaw hre lo khawpa a awm ka hmuh khan eng thil emaw tak chu a tawng chiang a ni tih a hriat theih. He thil thlen hnu hian engmah thawm leh tawn zui a awm ta lo reng bawk a ni. Ka thawm hriat kha a tawngtu RD. He ka thil tawn lawr khawm hi ramhuai thawnthu lam ngaithlatute tan kan share ve reng reng teh ang. Ka naupan lai, nu leh pa te bul lova mut la duh miah loh hun lai vel kha he thil ka tawn lai hian ka la ni a. Naupang infiam ngaina ve tak ka nih avangin zan a lo nih hi chuan ka mutui thinin Zan laia han harh tih vel hi ka nei ngai miah lo va, mahse zan khat ka muhil chu zan lai pelh awm velah chuan chiang tak maiin ka harh hlawl mai. Harh chiang tak ka ni. Chutia mak ti taka ka awm lai chuan kan kawmthlang atang chuan hah deuha rawn thaw hlawi hlawi chunga kan in rawn pan chho ri hi ka hre hlawl mai a. Chu thawm chuan a chang leh hei ha hui ha a ti rum ṭuah ṭuah ṭhin a. Mak ti taka ka ngaihthlak reng lai chuan chu thawm chuan kan in lam a rawn pan zel a, ka la naupang viau nain chutiang ang zana ha em em thawm kan in pan a lo ri chho zel chu thil pangai lo tak a ni tih ka hrethiam nghal thei. Chu thawm pawh chuan ka ngaithla tih a hria ni awm tak hian kan in bul a rawn thlen hnu chuan kan in chu a rawn kal hual zui nghal bawk a, kan in hi kawngkapui lam chuan tual zawl va awh tho mah se, Kan tukverh thlang lam hi a san ve viau avangin chu thawm chu mihring ni se chuan thawri bawrh bawrh leh hei ha hui ha ti chunga kan in rawn kal hual ngawt theih dan kha a awm lo a ni. A hnu rei vak lovah chuan ka nu leh pa te nena kan mutna khum chhak lawka mu ka u zawnah chuan chu thawm chu reh nghal hmakin ka u pawh chuan a hre ve ngei ni awm tak hian rang takin kan bulah chuan a rawn insawn thla nghal a. Hemi chinah hian thawm pawh chu a reh zui nghal hmak bawk a ni. A tukah chuan ka u bulah chuan ka thil tawn te chu hrilhin kan bula a rawn insawn chhan pawh ka zawt bawk a, mahse ka u hian ka hre miah lo lo ti tlatin ka hlauh deuh hlauhin a zep ni ah ka ngai hmiah thung. Ka thil tawn dang sawi tak angin naupang infiam ngaina ve tak ka ni a, kan thian ho chuan zinga exercise lah a tlan kan rawt ve a, Naupang tih takah kan tlan hun tur leh kan insawm dan tur pawh chu sawi chiang mang lo chuan helipad ah kan innghak dawn nia kan han ti ve ngawt a, kei phei chu mahni phur phur chuan ka phur ve em em a, zingah pawh chuan harh hma hle in heta in ka chhuah hian zing dar thum leh a chanve a pel ver awr in ka ring, ka thiante chuan min lo tlansan nge. An la tho ve lo zawk pawh ngaihtuah lem lo chuan min lo tlansan tawh ah ngai hmeh in kan um ve ngawt a. Khang hun lai khan kan veng kawng kan tlanna lamah khan in a la awm tlem em em a, thla eng kha awm lo phei seng chuan kawng pawh ka hmu thei lo ngei ang. Tichuan zing hma vek vawk takah chuan min lo kalsan nge kalsan lo tih pawh hriat loh ka thiante chu ka um ve zel a, thui tak ka thlen hma chuan. Ka tlanna lam tur ka hma kawiah chuan mi pahnih lo ding reng hi ka va hmu a, ka hlauh deuh avang chuan ka tlan lai pawh ka ding nghal chawt a, uluk tak chuan ka thlir a, mak tak mai hian hlauhna ka neih tlat avang chuan ka bul lawk derh ken kung buk tak phenah chuan biruin hmun dang pawh hawisawn ngam tawh lo chuan chung ka mi hmuh pahnih te chu ka thlir reng a, minute ruk vel chu hawisawn miah loin ka thlir tawh tih velah pawh chuan Chung ka mi hmuh te chu che miah lo hian an ding ngawi reng a, chutia hlau taka hawi pawh hawisawn ngam lo a ke en reng lai chuan zawhte dum pahnih hi rawn hram vak vakin an in um nghal bawk a, ka phu nasa ngei mai. Rang takin ka mi hmuh te lam chu ka en leh nghal vat a, khua pawh tlemin a rawn eng ve tan tawh bawk a, ka mi hmuh te pawh chu ka hmu chiang thei ta deuh. Hmeichhia an ni, an sam a sei ve ve a, mahse an hmel erawh ka hmu fiah thei lo. A mak lai ber chu ka hmuh tan tir atang khan mi pangai ni se han chetsawn ve deuh pawh a hun tawh teh reng nen an la chesawn miah lo. An din dan ngai chuan an ding dun reng a, ka hmu fiah tial tial a, ka hlau tial tial bawk. A hnuah phei chuan ka hlauh lutuk tawh avang chuan ka tlan haw leh tawh zawk ang ti a rilru siam felin ka mi hmuh te ka tlan pel ngam ngang loh avang chuan one two three han tiin kan in lam pan chuan hmanhmawh zetin ka theih ang tawk a chak chuan ka tlan leh ta ringawt a ni. Tunah chuan he ka thil hmuhna velah pawh hian in awm khat vek tawhin helai hmun vel ka kal apiang hian kha zinga ka thil tawn kha ka la hrechhuak fo thin a ni. Ka nu thil tawn. Ka pa hi mi taima tak mai niin ka tleirawl ve tep tawh tih hian ngaihtuah awm kan awm tawh lo bawk a. Ka nu leh pa te hian thlasik a lo hnaih hian meihawl an rawh ve thin a. Ka nu hi chuan kar khatah vawikhat vel chauh ka pa hi zui ve thinin ka pa phei hi chu hun awl a neih tawh phawt chuan ram lamah hun hman nuam a ti ber thin a. Nikhat chu ka pa meihawl rawh chu ni danga a rawn haw hunah pawh lo la haw thei lovin ka nu ngaihtuah lutuk chuan ka zuk hmuak ange tiin ka pa meihawl rawhna lamah chuan a liam zui ve a. Hetah hian ka nu hian thil mak tak mai zuk tawngin ka pa meihawl rawhna hmun a thleng tep tih hian Thlam pakhat atang hian a hminga lo kotu an awm a, chutianga ram palei lenga a hming ngeia rawn kotu awm ta ringawt chu ei duh lem lovin kalsan mai a tum a. A rawn kotu lah chuan lo ko chhunzawm zelin a inring hma chuan a eih ta thut a, tah chuan le. Chu a rawn kotu chuan I thlang lawkah khan lui a awm a, tui min zuk suah teh a rawn ti a. Ka nu chuan thil awmzia hrethiam nghalin rang takin a tlansan ta nghal vat a. Amah rawn kotu lah chuan lo zui zelin a rawn ko mawlh mawlh bawk a. A tawpah chuan ka pa awmna chu zuk thleng hlawlhin a kotu thawm pawh chu a reh zui ve ta nghal a. He a thil tawn chungchang hi ka pa hnenah hian sawi duh lovin khua an luh hnuah a sawi chhuak ta chauh a ni. Ka nau thil tawn. Ka nau hi tunah chuan tlangval ve uai tawhin he a thil tawn ka sawi chhuah sak hi a haw em lo tur a ngai ang. Amahin min hrilh ang chiahin a tawngtu sawi angin han sawi chhuak ta ila. Kum sangni pakhat vel ni tain ka hria. Ka pa tuah thingpu tur chu zui ve ka chak em avangin zui ka dil ve a. Kan la naupang ve deuh bawk nen a thing phurh tumna hi a hlat ve deuh avangin ka kal ve chuan ka tihbuai a hlau viau a, mahse ka ngen tlat avang chuan min hruai ve ta nge nge a, phur tak chuan ka zui ve a. A thingkihna hmun tur kan thlen hnu chuan ka pa thingkih hlan chuan a piah lawk zawlah chuan ka va infiam ve a, chutia hlim taka ka tlan kual vel lai chuan Enge tih pawh ka hriat loh, ka hmuh theih si loh chu han su chawrin ka tlu chiang hle a, ka hawi kual a, tumah ka hmu bawk si lo. Ka hlau lutuk chuan ka pa han ko tuar tuarin ka pa lo eina lam chu pan vat tumin ka tlan nghal a, chutah pawh chuan ka hmuh theih si loh chu han su nawn lehin ka tlu leh tawp a, ka thil sut chu thil pangai lo tih a chiang hle a. Ka awmna lai hi hmun zawl lai a nih avangin engmah min lo bat thlutu tur a awm bawk si lo. Ka thil sut chu thil pangai lo tih a chiang hle a. A hnuah ka pa pawh chu lo tlan phei vatin ka thil tawn vel chu ka hrilh nghal a. Ani pawh chu a ngaih a tha chiah lo nge ni dawn ni, min hawpui ta nghal a, ka hlau reh thei lo chu ka tap tluan thak bawk a ni. Pawnto lai nun. Kan naupan deuh lai hian kan thian ho hian zana han chhuah a han infiam vel hi nuam kan ti thei hle a, zantin kawt zawlah kan infiam thin a, a chang leh kan in um a, a chang leh kan inbiruk siak thin a, zan khat chu a ngai ang tein kan han inbiruk siak leh a. Zan dangah thianten min hmuh hma thin em avang chuan tun tum chu tha tawkah ka biru teh ang tiin Pi Ziki te vawk in hnuai lam chu ka pan a. Kan khawthlan mual hi Pi Ziki te vawk in thlang lamah hian awmin ka dawih ve thin teh reng nen ka birukna hmun tur chu a hlauhawm ang tih reng reng ka ngaihtuah pha tawh lova, ka rilrua awm lian ber chu Ka thiante khan min hmu vat tur a ni lo tih zawng a ni mai. A hnuah chuan ka birukna hmun tur lam pawh chu thleng vatin uluk fahran hian vawk in kilkhawr lamah chuan ka biru a. Tun tum chu ka birukna a tha bawk a, minute 15 vel dawn ka biruk hnu pawh chuan ka thianten min rawn zawng thawm pawh chu engmah hriat tur a la awm lo va. Chutia tifuh inti taka ka biruk lai chuan ka thlang lampangah chuan thawm lo awm leh thinin hlauhna chang pawh hre lem lo chuan ka zuk melh leh zuk zuk thin a. Chutih lai chuan chu thawm chu rawn hnai chho zelin ka awmna atanga fit nga awm velah chuan putar zang kul deuh rawn inhawl chho bep bep hi ka hmu a. Ngaihchat lohna pawh nei lem lo chuan ka lo thlir reng a, ani chuan min hmu lo ni awm tak hian min rawn kal pel tep tawh a, chutih lai chuan ka hrawk a zat em avang chuan ka lo khuh a, chutah le chu putar chu rawn hawi thut in a hmel en reng reng pawh chuan mihring a ni lo tih hi a chiang reng a, a mitkhur chu thuk in amah pawh chu a dang em em a, hlauhna chuan keimah pawh min rawn man nghal a. Ngaihṭha lo taka ka en reng lai chuan chu putar lah chuan min rawn duih sungin ka hming ngei mai chuan Muanawm min rawn ti a. He putar hi kan khuaah ka la hmuh ngai miah loh avangin min hriat ngawtna chhan tur a awm lo chiang hle bawk a. Tin, sawi tak angin amah han en hrim hrim pawh hian damlai a ni tawh lo tih a chiang hle bawk a. Ka hlauh em avang chuan rang taka tlan chhuak nghalin. Kan in lam ka pan nghal a, ka thiante nena kan infiam a tual zawl ka va thlen chuan ka thiante pawh chu tumah lo awm tawh lovin min hmu thei lo lutuk min lo zawng peih tawh lo chu an in lamah an lo chin vek tawh hi a lo ni a. Kan in ka va thlen hnu chuan tap nghalin ka nu bulah chuan ka thil tawn te chu ka hrilh a, ani lah chuan chhuak tawh miah suh ang che min lo ti a. Min hnem dan tur dang a hre lo nge ni dawn ni? A bak chu engmah sawi a nei lem lo bawk a. Tun hnua ka ngaihtuah let leh hian kha putar kha a hmel ka hmuh chian em avangin ka han sawi chhuah chang pawh a, midangin min awih lo thin mah se ramhuai ngei niin ka ngai nghet tlat a ni.